ni tin isua nen ngai thatu zong te in zawa in tuk thar chibai vek ule tukina chuan pathian thupek zawm turin hmanhmawh rawh ti kan ngai thla ho le don ani. Psalm number za som pakwa chang somruk i thupek te zawm turin ka hmanhmawh a rei ka rial lo. Achang chuan zoi muanga che turte achang le hmanhmawh taka che turte in pathian tharawin min shil thina voina chuan hmanhmawh taka che tura min ti na kung ni kan soidon ani. Amma sabera chuan pathian in ti tura pek che chuan rang takin i che thin turani. Kan Bible a hian nun in zirtir na atam hle maya Bible chuan thupek ati a chu zawm turin pathian in min du ani. Nu le pa te hian an fa te zirtir na an pe fo china no pang chuan kalo in ngai to don nia an ti chuan thupek an zawm lo ti na ani. Chutiang bok chuan nangma le pathian in kara po ani ve boka enge moti tura adu che chuan rang taka zawm turin a be sei che ani. Tin isuan an hnena Mizo ti in sanghaman tu te pahni kha an eizon na kalsanin ama zui turin ati ani. An tan chuan thil lian tham takani. Engtin ngian chan kan ti chuan tin len te chu kalsanin an zui ta nga la ti marka bung khat chang som pariata kan hu chun zoma. Pathian in ti tura pek che chuan ti ngal turin adu che ti shereng ro. Psalm number za som pakwa chang som ruka chuan i thupek te zawm turin ka hmanhmawh a rei ka rial lo ti kan hmu a. Thu oi na kong ani chuan hmanhmawh hi thil tha takani. Apani na chuan ngai dam dil turin pathian tharawin ati che chuan rang takin dil thin ro. Kan thiam lo na le huat na von tlat hi tur in angani. Dam ring chung si in a iral thei che. Chuti chuan mai cham bula thil pek i hlan lai ngeya i una vin i chunga lungni lo na nei ti sia chuan chuta mai cham ma chuan i thil pek chu hnu chia la kallangin i unau chu varem zetla chumi hnuwa chuan i thil pek chu ron hlan ro mathaya bunga chang somni pathuma changa ni li pathian chi bai i buk na kha ingai dam dil na ti khotlai tu che atan chuan chuan lama tling lo nang le midang in kara thil kal dik lo aumani chuan siam chama sa zet photro pathian in ti tura pek che inemo midang nen inin kar siam that nga ya chuan muang chang su rang taka chet hunani kan thungai thlakte lalpan kan zatan malmin som sak cheu ro se amen. Thọ rim